ale tu drama chuan WhatsApp team thak tham kan soyenga mitan khatin min ron zot thina thang to tam tak po kan leyama se na theve lo kanom ringa ta chuan thelo te tan tun tumen kan soya dan ni musabera chuan helai WhatsApp ti hen kan lu tanga WhatsApp a khan kan hon khan thian alo var pup mai thinai kha kha mitina hot a hot thina wangin dum ma thak ve thein ta thi ma kha ti chuan helai sira hian WhatsApp kan han lu kan helai sira hian option awa bok pathum te hi ta hin kan han lu ta chuan setting alo om le a chu setting a chu kan han lut le a chuan ta hian chat te hi omanga ta hin kan lut le a ta chuan helai theme a hian theme a khan dark mode kan thlan khan okay kan an ti khan ron theme don ni ti hian en nuam dewa mi ti ha dam ve deuh thina ti chuan kan du lo ni chuan theme am pok khan lut le la light ti kha thlan le ni mai okay ti khan kan du zo zo kan thlang thei ani chu ti chuan wallpaper kan han lut le a thalak mani thalak te kan thlang ve theya kan mang ve theya heta gallery kan thlanga ta chuan kan thalak du song antenna helai naute thalak ka fanu thalak ani ta se ta kan lu ta a position kha duang in drag thei a position theya noi lam chung nam lang tang de si ti thi pot thla te wan du tu na po kol thei ani ti khan ti chuan kan du to kan ta nu he ta set ti kha kan click anga set kan click khan ti khan kan pe kanga antenna engmo per hi hong ta ira ta chuan ti khan alo thim ve to mu anuam ve deuh to thin ani adot le chuan YouTube team thladang kan soi veling an dak mo da dan tigan hon hian a var ta pup maya hian en ti hriam ve deuh thina chuan a team kha adumin WhatsApp kan ti tong khan kan thlak ve don ni chumi tu chun heta khila hian kan lu tanga tai kan lu ta chuan noi ber tu settings lo omanga settings kan han lu le khan he hian lang thin ta chun heta general a hian kan lut le anga ti chuan general a chuan hey dark theme ti kan mu ringa dark theme a hian helai button hian click keula ti khan